kan channel milo thler saka milo ngai thlak sak to te song song in zawa in che bai le vek ole ton chuma po hian thil thleng tak tak case makdang lam tak kan ngai thla in kan thlir ho le dona video te abula chang atop thlengin milo thler sake milo ngai thlak sak le chho donya voini thleng po hian khovel ram then khate chuan monarchy anti hi lakal pui reng theinin lalpo anla nei renga ma se ton chuma kan ram in hole tura hi chuan ram dang ti anglo takin democracy le monarchy chu ala kopa khovel ram tamzo ka te ero chuan president emo prime minister te mo hian annal hun chung tram te anneya entirnan united states a chuan president thangin an thlan tin chu kumli chung alal te chena chuti line india rama ve thong chuan prime minister tram chu kumnga chung ani ve thonga ma se ram pakhata chuan maktak main anlal tur chu thlang ta thinin chung lalatana an thlan de chuan kumnga chung rawan jel thina kumnga hnuwa lal thar chu an thlang le mai thina ni te chuan chu ram chu malaysia ram hi ni in helai malaysia ram hi khwalzin tina an tlo tambir ram te chinga pakhat ani a khwalzin te hi to thil che sang sang po atam hle bok ani ton ma deuh khan malaysia ram po hi india ram le ram dang te ang tho hian british na au pram te zinga pakhat ani ve thina india ram khan kumsang kha zakwa samli pasria khan british opna laka tangin independence an sol chwaka malaysia ram ero chuan kumsang kha zakwa sumrok pakwa khan independence so an mu ve ta chawa te chuan malaysia ramina independence an mu hnuwa khan malaysia ram chuan political le structure lama thil in thlak dang lam tam tak an nei zoi ta bok ani malaysia rama hian state som pathum lai oma ma se thil mak le dang dai deuh mai chu malaysia rama state som pathum te zinga pakwa ngot mai chuan an ma nia lal shan le lal chung ko shan nein chung state pakwa ti a an lal ber te chu sultan ti in an ko te chena te chuan state pakwa te chuan lal chung kwa pakwa chu omin sultan po pakwa an nom bok ti na ni chu chung sultan tin de chuan an ma ni thlak tu tur le an lal na state a rural tu tur crown prince chu nei sang le vek bokin malaysia ram dana le tradition atang chuan malaysia rama lal ber tu chu chung sultan pakwa te chuan an ma ni jing atang chuan an thlang tur ani a midang tu ma in lal tur chu an thlang ve thiang lo thung te chuan lalata na an thlan tur chu lal chung ko jing mi ani ngei tur ti ni in akum upat dan in do te win lal tur chu an thlang ta thina heng lal pakwa te hian malaysia ram lal hi ani ni chok deuh ang te pu in a sei thei ome te chuan he an dan hi atir te atang to a an dan ding sa le kal ding lai mek ni in alanda da chuan malaysia rama chuan state som pathum lai oma se chung jinga pakwa te chuan lal shan an neya chung lal pakwa te chuan malaysia ram lal tur chu an thlang le thin boka ma se maktak main malaysia ram lal chuan thunei na ani tamte chem lawa achan chu malaysia ram hi democracy ram ani ve thowang ni in mi puiten vote mangin an IOA thunei tu tur hi an thlang ta thina in prime minister chu malaysia rama rural tu thunei bir ani boka ma se malaysia ram chu democracy ram ani reng chung hian monarchy po ani tel thau boka a zia bera chuan an lal hian ceremonial duties lam chu a khoi bera administration lamte a khoi ba ka formal function chen khata malaysia ram IOA kal thinin ram danga ti po ram representative angin akal vele zeu thin boka ma se governing power ero chu pakhat ma ani lo thung ani te chuan state pakwa te a annal pakwa te chuan malaysia ram lal tur chu thlang ta thinin chu an mi thlan tlin chuan kumnga chung lalna achang ta thina kumnga aral ma de hian lal dang chu an thlang le mai thin tina ni chu te chuan sultan pakwa tina an lal tur an thlan dan hi makdang lam ve deuh mai ni in sultan pakwa te hian malaysia ram lal tur chu ballot paper mangin an thlang thina lal tur an thlan chwa ve de hian an thlan na ballot paper te chu sultan pakwa te mulai nge hian ti chiat ani le thin boka chu mai ba ka an ballot paper te chu sultan pakwa te le lalata na an thlan thar te chau lo chuan tu ma in an hmu ve ngai lawa chu malaysia rama state pakwa a sultan ten malaysia ram lal tur an thlan thin dan chu anita ani te chuan chung lal nei state pakwa te zinga pakha chu Perak state an ti chuni in heta hian mi million ko vel an cheng anga chhut ani a malaysia rama hian
rammi pui million somthum pathum le somthum pali in karvel ang ania chumi wan chuan perakhi Malaysia rama state mi pui chen tamna pol tak ani boka ti chuan kan soita kang khan pereka hian sultan te chu omve in crown prince te po an nei boka he state a an crown prince ni lai mi khi raja ja afar muda musani in rahaja afar tia shiat ani ma zoka voina kan khis en hole tur hi rahaja afar le achunga chunga thil thlengte ani don ani raja ja afar pa raja musahian nupuinein fapa aneya chu raja ja afar muda musani in ani hi pereka crown prince ni lai mi kani boka kumsang ni pahnia khan raja ja afar chuan me che pakhat la no pang tak mai chu tongin chu me che chu Malaysia a mi ho satak chung ko atanga seilian ani a ani hi no pangte ani lai tang to a mil thatak ni en alo nulat nu a phei chuan a mel te chu alo thale zwa zoka anno a phei chuan modeling lama alo nuwa film industry lama te po film changtora somte ani ta fomaya chuti lai mek chuan raja ja afara chuan chu me chia hasleza isake chu avui khana atana muin haslezai mel thatna chuan raja ja afara chu ati tuiral ni hlemaya an pahnia an kum im thlauna chu kum somthum paruk lai ni ma se raja ja afara chuan an kum in thlauna mai mai chu enga ma chuan ngai ravin thil engma in aril ruput mang chu a thlak danglam thein a shilo bok ani te chuan tum kha chu raja ja afara chuan haslezai hne na chuan pasalatana ani dule dolo aso ta top maya heti lai hian raja ja afara hi lalchung ko mi ani awangle nakin loka sultan ne mai turatana an hualani a te chuan haslezai po chuan raja ja afara chu crown prince ani boka wangle Malaysia ramlal po ani mai the boka wangin an kum in thlauna te chu tamwia ma se raja jafaran in nei puya asom na chu lo yes takngal vatin in nei chu ka in pe renge ti in alo chang be ta mia maya hemi no January thla kum sang ni som ni pahnia khan raja ja jafar le hasle zai te chuan in ro pui tak mai chu bo sei ta ngalin he in nei ne hi Thailand a man ani a Thailand rama in nei dana ro pui taka anin nei nuwa an pahni chuan Malaysia chuan an le tle ta a Royal Palace a omzui ngalien hasle zai chu junior khuini na pek ani zuita a hetia junior khuini na pek ani na chan po hi queen alo om to wangni in hasle zai ne na anin nei ma hian raja jafar hian no puilo nei to in aming chu queen nor mahani ani a ye chuan chulal ina chuan lal nu pahni om ta ngalien senior queen nur mahani le junior queen hasle zai te ani ti na ni chu ma se maktak main junior queen hasleza e lal ina ombe tak china chuan thil mak tak tak chu a thleng chan tatlak maya raja jafar no pei pakhatna queen nor mahani chuan thil mak tak tak chu tongin a hmuta fo maya achang phei chuan queen nor mahani chu a chan po soi tur omlawa kaile thu thinin sawalu nei to laute a hmu thu te soi china chu mai ba ka nauti tap thom te sha thinin achang phei chuan a roma te po rulte a hmu fo maya te chuan engwange ti le engtia thlenge ti hria si lo hian queen nor mahani chunga chuan thilmak tak tak chu thleng to fowin midang te hmu ve the se lo thilmak le rap thlak tak tak te chu a hmu ta fo mai ani nima sila mi ti ero chuan chutia queen nor mahani mak tak tak maya a ko sa le thilmak tak tak a hmu thin te chu atira chuan atak sa chakla owanga thil a hmu swal mai mai ani chu lo ring devin doctor te hne na po in entir to te in an shoi fowa ma se eng ma chawa ala ang the se lo anno a phe chuan zana po mo tha thei dalawin anxiety te po chu ane na satel tel maya thil engemo diklo le fil tak chu a thleng nei ni na lang te chuan nur mahani chuan a thil mak tak mo thin te chu amumanga tile amen lai reng te po chuan a hmu ta char char zela chumi ni wan chuan queen nur mahani chuan unau pa chu betarengotin chuta chuan achunga thil mak tak tak thleng thin song song te chu a shilta a chu mai ba ka aril ruwa alo ve rok reng te po chu soitel bokin chuta chuan palesa junior queen alo ombe ta ka tangche khan achunga chuan thilmak tak a thlen thole achunga chuan to emo in black magic a hmangani arin thote a soita a tin senior queen hian junior queen hi alo ombe ta ka tang hian a hwa in amil love em ema a pasal le crown prince ni bok raja jafara pasala ane ve tho wang chuan a thik thenin
hasle zai chuan a pasal chu a chu sakta nia a ngai ba ka a pasal po chuan hasle zai chu angai na bik riawin a shebok thin ani chu lawa Raja Jafaran no poithar ani taknu khan anu poithar hne na chuan a hun tam jok chu a mang tam ma a tin no patuak thar an lo ni bok nen anin ngai na dunin an tlang deuh renga Raja Jafara po chuan anu poithar chu a do thiam thinin adu zong engki mai chu ati sak renga chuti lain anu poi masa nur mahani ero chu angai saklem tel tela anno a phe chuan khui nur mahani chu angai to ngai talavian a mungai ta meu lawa chu thil chuan kum tam tak chhong no puya alo nei to khui nur mahani chu a hmong na sa in aril rolama po natna na satak ator pha boka heti lai tak hian ania khui nur mahani chunga khan thil mak tak tak kha a thlen tak ni ti chuan chumi wang tak chuan khui nur mahani po khan a chunga thil thleng te kha Black Magic wang ani ti chu a ring tlat mai ani Malaysia hian ramdang te ang thopin Black Magic aum ring pol sa khwana hi aum be thowa mitam tak te chuan Dark Force emo supernatural lam hi aum chu ringin midang te taksa le rilru control theina tur power chak tak chu aum man ring tlat hloma chumi wang chuan senior queen chuan junior queen ina achunga Black Magic chu aman chu ring tlatin junior queen ina chutia ati chanpo chu Crown Prince Raja Jafara chu ama chawa nei du wangte po nin angaya tin senior queen chuan junior queen ina tinata tha hial po atum chu ringtlatin a hlau thin ta em ema chumi wang chuan senior queen khan a unau pa kha khol ta ringotin pale sakal tur khan a kauta a chuta chuan a chunga thil thleng engkim kha a shilvek kan ti to kha ti chuan senior queen unau pa chu pale sa chuan na ombe deuh ringin thil fel lo aum le omlo te chu a in fiata a Crown Prince Raja Jafara te po chu bebukin Crown Prince chuan thil engkim chu a thatvek thole Khui Nur Mahani chunga thil thleng te po kha angai ruatna lengkwal vel mai mai ani arin tho chu alo soiboka ma se senior queen unau pa chuan thil fel lo lian tak awmani chu ringwe tla thowin junior queen le Crown Prince te kha January thakum sang ni pani akhan in nein senior queen chunga thil mak tak tak thleng thin te po kha March tha emo April tha emo vela tangin a thleng tan ve ta che bok ani amai ro cho chutia senior queen unau pa palisa awm ve to hnuwa po chuan senior queen chunga thil thleng te chuan zia omlam chu alapan the chuang holo zantin mayen senior queen chu amulai chu ring tak taka aw thinin lunei lo sawa a hmu thote ti sen ti le no pang tap thom te rule a hmu thin thote chu aw chha pui ta china ti chuan chutia a aw ri fo chu a unau pa po chuan lo she jing ve tol tolin auri a hriat vele hian unau no bula chuan vakal ta thina ma se engthil ma chu muta chong lavin thom te po chu a hringai chong ho lo thung chuti rawal chuan senior queen unau pa chuan a unau nu omdan te a han hmu chen ta ka chuan thil thalo tak a thleng ani chu ring het ngal burin thil engemaw ti dan tur ka han ngei to ange ti en pali chu a chho san zuita a ti chuan khatia palis a chho san lai khan senior queen unau pa chuan a unau nu rin ang tho khan a unau nu chunga thil thleng te kha Black Magic wang ani chu ringtlat to in chu thil chu ti to dan tur angai to ta ani anno ni rei vak lawa chuan senior queen unau pa chu palis a chuan ron let leta a hemi tuma ero he chuan mi pa pahni ron shoi ve thungin chung mi pahni aron shoi de chu mi te hna chuan a unau nu pui tu tur a che hlo tur ani thu asoya ma se ani na taka chuan senior queen unau pa ina mi pahni aron shoi te chu Malaysia rama tribe danglam bik tak pakhat Bombo Hat tribe jinga mi ni in anni hi spiritual healer emo saman anti chin ang imonen khan anin ang khat kan ti thei ome anni ho hi Black Magic lama te spell lama te spiritual lama te le exorcism thleng pu in an thiam thil tak ani boka te chuan senior queen unau pa chuan chung amirun shoi te na a unau no chu an pui thei abi sein junior queen khan a unau no chunga khan Black Magic kha alo mang tak tak ani chuan chumi te pahni chuan magic spell chu an ti chhia thei abi se le bok ani te chuan palisa lo om thar te pahni chuan an thei patopin an ha tho dor so an thok tran takngal mala ma se engma chu alan the chong lo chutiang chuan ni te chu aliam ve da zela asle zaile Raja Jafara te in na po kha thlasari lai chu liam tu in October tha kum sang ni pahni chu an lo thleng ta der maya ma se senior queen chuan thatlam chu apan the chong ho lo
bomo has pahnih tena an thei to pan chwa chung po chuan senior khuin chuan zia lam chu apan theilo ba ka a taksa te po chu a chaklo tel mai boka mase maktak mahin october ni rokum sang ni pahnia khan thil maktak chu aron thleng tlat mai chu thil chu junior khuin hasle za e chu pale sa chang chuan awmna chin shiat lavin abo ringot maya chutia pale sa changa lalnu achin shiat lawa abo taringot mai chu thil lian tham tak mai ni in lal chung ko zinga mi chu chutiang mota a han bo chu thil theilo tluk ani boka atira chuan mi te chuan khuin hale zai chu wak turin a chok vel ani chu lo ringin am a hun man adu awangin khoya emo mon fian jala emo akal dei ani chu an lo ringa ma se zan tlai tak ani thleng po chuan Queen hasle zai chu aron let le thei da reng lo ani Queen hasle zai bo tho chu mi te chuan no shi be da thoin Raja Jafar po chuan chutia Queen hasle zai abo ta mai chu angai to ema rang takin Queen hasle zai zon na chu chan ngalin a the angin nu chheina chu a chan ta ngala ma se chutia hasle zai an zona changa rewak lawa chuan pale sa changa hasle zai chuak lai mu tu te chu mu in chung hawina an soidana chuan junior Queen hasle zai chu kara mi pahni na an hroilo thole pale sa changa an hroi chwa tho an soita a heba ka hian kar chunga hasle zai alu dan bel chu apa ngai lo hle thole hasle zai chu mi pahni te chuan an hroi lut loi ani an rin thu te an soida boka chu thu chuan thil te chu ahma ai zunga ti boi thlak ta sotin Raja Jafar chuan hasle zai chu angai to to ema ma se kan soita kang khan Malaysia ram hi lal nei ram chu ni thoma se democracy ani telve tho wangin police te dan lama thu nei tu te le court te po kha aum be thlap sia chumi wang chuan Queen hasle zai bo thu po chu dan ang thlapin police hena an report alo ngai ta ani te chuan hetia an report no a hian police am po chuan junior Queen hasle zai zon na chu an jan ta ngal mal mula te chuan chutia an hu chhena kal zela chuan atuk loka hasle zai chuana niom anga an swikar chu wanei thlak takin khopon dai fem dewa chuan wa muin karli a chhevel te chu police chuan an en dik tak ngala chu kar chunga chuan junior Queen hasle zai samte akutin tile athisen kai ti po chu muni in chutia thisen an motel ta ka wang chuan junior Queen hasle zai chunga thil thalo tak a thlen chu ring tak ngal burin azon na chu an chun som le ta ani te chuan hasle zai bo changa neruk aliam to nu October ni som pahnia khan michen khate chuan thilrap thlak tak an hmo tho police nena chuan an report ta a pereka hian khwazin dina an hlo tak mai tui kho thlanal deuh mai hi omin chumi bolloka thingkung pakhata chuan mishing rawang troi to lampang in khai an hmo tho an ron soya te chuan police en rawang an hmo na hmun an wa thlen chuan rawang chu en fia thoi ni in rawang chu ashoka zai ani ti le ataksa te po chu alo troi chena saman hle to ani ti hriat ani a te chuan ruang chu thingkung atang chuan lak thlak ni in chiang zoka en fia to chuan an ti tangala ma se ruang chu a troi chhia to ema wangin hetia han en mai chuan tungi ani ti po chu a hriat te to lo thunga amai ro chu chiang zoka an en hnuwa chuan a thom no ha ka tang ti le a pian hmanga tang te chuan chu an ruang chha chu lalnu bota hasle zai nge ani ti chu an che theta a te chuan hasle zai chu rong taka tha ani ti le ataksa te chuan hliam tam tak atwar ani ti hriat ni in ashoka an zaina awanga thi ani ti chu an che theita ani te chuan ruang chu lak thak ani hnuwa chuan police chuan investigation chu an chan ta ngala chuta chuan lal chung ko zinga mi twal thina ani awang le an mi thi chu junior Queen hasle zai ani awang chuan police sampo chuan a tha thei ang berin hu choina chu an chan ta chara chuti lai mekin hasle zai a thi ani ti a hriat nuwa chuan Raja Jafar chu a thina urin atwar thiam lo em ema junior Queen nen khan thlari lo te chau in nei alani bok seinian achunga thil thlenga wang chuan a thina ur hle boka ti chuan police na an hu chena kal zela chuan junior Queen chuan ani an soi kar le alo mutu te chu uluk taka chuin chuta chuan junior Queen na kar a chuan poimi pati te chu tu tinge an ni an hre thei ta hlo maya an nuwa an chui chian le zel na phei chuan an ni pati he palesa na thok ve ve an ni ti hriat ni in an fin fia na nei te be chan mang chuan an mi rin hel pati te chu an man ta ngala heta an mi man pati te hi bombo ha saman pati te kha lo ni rengin senior Queen unaw pa ina au naw no chunga
black magic man ani le ni lo chui chhuak tora ami roi te kha an lo ni ti hriat ani ta a te chuan police chuan ami man te chu tho an zot fia ta ngala chuta nasa taka an zo tak no chuan an pahnih chuan junior queen has le zai chu an tha ani tho chu an puang tangi nge a chuta an seidana chuan ni e junior queen kha kan that nge yelom dot kan shil nuwa pale sa tangkhan kan shoi choka chumi nuwa ashoka kan zai saka kan thata ani te chuan atak sa te po kha mi ina an mu lok lo na turin mun fian jalla ya thingkunga khan kan khai le phota chumi nu chuan kan kalsan le ta ti in an soita a te chuan tol thatto te pahni anin puan tak nuwa khan lal chung ko zinga mi junior queen has le zai tha ani tho chuan ram chung chan chin thar song song chu alo khat zo ta fek maya kati lai khan social media chu la om man lo ma se man lai hun kha ani to bi klem lawa chanchin thara le newspaper ate po chuan an chhona sa in media lam pu in an nge ven ba ka ram chung le rampon lam thleng pu in alar hle bok ani khatia bombo hasmi pahni te anin tuan tak no khan police chuan tol thatto te chu engwanga junior queen hasle chai chu thatnge ani chu an zot sa em ema ma se an tha chan ero chu an soi du haulo eng anga shemna po min pera o poi kan tilo ma se hasle zai kan tha chan ero chu kan soi thelo ti in an soya ni ma sela raja jafara chuan police ne na chuan anno poi hasle zai an tha chan chu zo chuak nge nge tur chuan thu apele ta a hemi nuwa hian police chuan khawle zon zo ka tol thatto mi pahni da chu thu zo fele in chuta anin pona chuan mi te chu a thong ta hlom hle ani te chuan chuta an soidana chuan ni e junior queen hasle zai kha kan that nge lom ma se kan tha chan kha chu senior queen in thatora thomin pek wangani ti in an soida a chuta an thu sei chuan police chu a thong tak zet ani ber an case khoilai chu lal chung ko case ani to ba ka crown prince no pui tha ani na case ani a chu mai ba ka tol thatora ti tu la chu crown prince no pui masa sok along ni le zel boxing nen thil chu a boy thlak ta em maya chu lawa an crown prince la chu perak state a an sultan ni dor chau ni lavin engtika emo malaysia ramlal ber ani po arin hle boka te chuan zona omta chu an khis suilai chu engtin nge an ti tak zelang te chu ani ta a chan chu tol thatto te pahni khan hasle zai an tha chan kha chu senior khoinin thu apek wang chu ani thu kha an sei chiang veu sia chu ba ka tol thatto te pahni kha senior khoin onau pa ina senior khoin noya thoktora palesa alo shoite an lo ni le zel bok nen thil chu an han chui zel chuan a chiang til til mai si ani te chuan an boina te chu perak state a lalberle an crown prince raja jafara pa ni bok chu shilin engtia han ti le zel tur nge ni ang ti in an ron ta a ani po chuan police ne na chuan dan ang thlapa thil engkim kalpui vek to le danina shemna apek thei ang tur po chu tor vek tora adu tho alo sei ta bok ani te chuan perak royal history a ama sabirna ni torin senior queen chu junior queen hasle zai tha ani na a ain nam hnoi ve awangin police chuan lal ina tanga an lak chho nuwa thu zo fia torin police station lama an kalpui le ta ani chuti lai mekin malaysia media lam te po in chutia junior queen tha ani na a senior queen an man ta chu lal chung ko ming chiat na na satak athlem the awangin midang te shia tir lo thei sham an tum na sa hlei maya amai ro chu anno chuan newspaper ate le tv channel ate po chuan an chhuale ta thowa te chuan police station senior queen tho an zo fia chung hi ni rukwel ni in senior queen chu police chuan an lakol renga chuti lai chuan senior queen chung changa chuan thu thang chu sang sang chu alo om ve boka chuta chuan mi then khate chuan senior queen chu athil ti swala te ain pom vek tu e an ti lain mi then khat ve thung ero chuan engma asoi do lo thole in pon po ala in pon lo thote an lo sei ve boka chuti lai mekin midang te ero chuan senior queen in police ma a asoida na chuan tol thatto mi pahni te kha auna pa ina aron shoi ani thu asoya te chuan chumi de chuan senior queen ni na chuan alaka black magic man ani thu an shil nuwa ataksa le aril ro te po chu adu anga aman tha theilo thule midangina an control tla thu te shilin chutia achunga black magic mang to po chu junior queen ani thu an shil ni in an soibok ani te chuan senior queen police te ma a soida na chuan junior queen khan kachunga black magic amanga chu thil la katang chuan zalen kadu awangin le keima in chan chwa katumaya
chu wang chuan lal ina khan samon pahnih te kha ka hruai lu hnuwa ka chunga doi thil te chu ti top dan tur an song ta a amai ro chu engma kala an thei chuan sil awangin le thil hlaom tak tak kala hmu reng tho wangin samon pahnih te hna khan black magic bolpui ber chu engtin po ti ngai don se ti chemai turin ka hril ani ti in asoita a asoile zel danin junior khoini chu apasal nena anin kar a hlattak em chan ani thuti soin hasle zai chuan apasal chu a thlem thluk thole junior khoin aron ni thote asoya chumai ba ka engtika emo apasal raja jafara chu malaysia ramlal ber ani huna chuan apasalina anu to lo a hlau thole nol a hlau thu asoi boka chumai ba ka athil ni sa zong zong a chu sak bek theinan junior khoini chuan achunga black magic a hmangnia arin tlat thote asoi te bok ani engba ka hian asoile zel danin samon pahnih ti hna khan magical spell chu ti cheturin ka tiringota ma se junior khoini kha thatorin ka tilauti in ain soi thiam be le thunga ti chuan chuta athu soi chu tol thatu te pahnih po chuan adik nge tho chu ron soi be le in senior khoini khan magical spell te kha ti chetura ati thole hasle zai ero kha chu thatora thu apek lo thu chu anon soi be le che boka ti chuan an statement te an nak zo hnuwa le an endik le vek hnuwa chuan tol thatu te pahnih le senior khoini thu soi tang chuan senior khoini chu junior khoini tha ani na chuan chiang taka ain rol lo tho soin detention centera kar khachung anda hnuwa pale sa chuan alet le ta a ma se tol thatu te pahnih ve thung chu prosecutor lam chuan thitora shem torin ko chu an ngen ta a amai ro chu malaysian ko chuan a hnuwa chuan kumsom police chung lung ina tang tura tile zokin anni pahnih po hian an tan hun chung tur chu an hmang zo to a chumi hnuwa chuan chhuwa zalen anni vele ta bok ani ti chuan khatia tol thana a thlena tanga kumsom panga hnu kumsang ni som pasaria khan senior khuni chu adam lo wangin athita a thini thleng hian pale sa hian la omchar zarin lalnu omchon chu ani tarenga achan chu raja jafar khan nopui dang kha neile tamya lavin midang tu ma kha ahmanga ile to lo ba ka junior queen hasle zai chu a share jing chin wang kha ani bera ti chuan raja jafar chuan thil engkim thlen hnuwa po khan senior queen ne na hala chen dun reng chu la thlangin senior queen a thia tanga kumni hnuwa chau raja jafar chuan nopui dang chu ani bile da boka heta anopui pathom na tan hian raja jafar hian royal family ami pasal son to me chi pakhat athlang nge ani te chuan kumsang ni som pakwa atang khan voini thleng po in raja jafar le anopui pathom na ti hi pale sa chuan la cheng don ringin an le in nei tlwang zela tuna po hian raja jafar chu perak state an crown prince so lan ringin engtika emo chuan sultan of perak alani anga chumi hnuwa anlal an thlandan le seniority atanga an chu chuan sultan ibrahima malaysian rama alalkum kumsang ni somni pali atanga kumsang ni somni pakwa hi azo na chuan akuma tangtele ani ne atang ti a an chu chuan raja jafar chu malaysia ramlal chu alani ngei don ti chu acheng ta hle bok ani ni e he raja jafar hi anopui pahni na rong taka black magic awanga tha sakni in arwang tila chu thingkunga khai kan ani a arwang an hmu meula khan ataksa ti kha alo toi chemhan to hle bok ani kha hetiang tol thana khesa aram hoi ti an chia ti le black magic enrol tel ne hi lal chung ko hian a thleng khat em ema achan chu lal chung ko jinga mi chuan chutiang anga a omrina chu an nei the arin omlo em wang ani ome amai ro chu thudik ani a mishing ti po kan mission na lai hi alo lang ve le thin thawa abek takin mi in kan thil ti theite emo kan chan ai ti le kan ni na te midangina min chu sak don nia kan chia thian kan ni na dik tak hi alo lang chiang le zol mai thina thil thalo zok chu thil chuan a her chho pui da thin ani ole khati song kha ton tuma kan ngai thak the chu alo ni le ta a he khesa in ngai dan te comment section lama in lo soi ve le chho don ya